li Galatia bung ruk chang som pali tang som pali le atanga som som pali tana som paru Luka bung som ti pathum chang som thum pathum le thum li tin lu an ti hun chu an pelin chu ta chuan cross an theng beta visual te ne an ni lama pakhat a vei lama pakhat tin isuan ka pa an ni ngai dam ro an thil ti an fel wani hi ati a Galatia bung ruk chang som pali atanga som som pali le som ba thui kan yer mai nge ke ro chuan kalal pai suwa Krista cross lo chu ka chuan lo chu zia mai chu chumia zara chuan khovel li katan khen bei nom ta ke po khovel tan khen bei in ko omani siam thar le na lo chu ser tan hi engma ani lo ba ser tan lo po engma ani het lo hal pa na thumal som se ai san ina khu pui tan bua chu cross a ikir le bu ti ni ari ro om right freela so ina pu nom lawa kan han chan po hian special program do ke freela cross a ikir le bu ti he so ram kum mai ni lo kan ko san po ina amo ko ve po ina amo an yan chu ala thin po mai cross a ikir le ti te a program te po khan bang freela back to the Bible ti te back to the return to the Bible ti te po yang chu yang khan an bang freela hi poi mo pin kan fria a ring tu te kan pian na I pian na rama kir le ro ta siam tu na tiang khan kan pian na cross a kir hi ring tu te na kan ti ma mo kan ti tu ra ni ti kha asari na kan ai ta do na hi Bible a hianin ti tu tam tak pathian in min sila thu pe poi mo tak mai ma ro chu mai poi mo ro lo tam tak hi om ve a thena Christian te na kan du zong kan du than du zong le kan riel rem zong han lak bong ti tam tak mai kho ve ko kan sang hian kan nei a chu wang chuanin kan du lo zong an ya wang kan pathian thu ni na kha adau chuang si lo wa ai nam right bok si ya chu ring tu den kan har sak na pa ko ni kan ri a hemi tu kan in buat sei lai hianin helai muna helai pulpit la ko hianin kan pastor kal chuak ta kuma so ma ko ka na soi to a lu ro om reng thin chu Angelica Zambrano ha ania Ecuador ni ya Dakar sombi pathum chunga thia lal isuan vanram le shempun amu dia afan pui chang ha siang da wen asoya zia mizo trong po hian le toi ka thia tu ba ko nai tha ro mai theye yang sun yang ai nom tak ani ani khalin thil poi mo pathian ni na aron cha thil poi mo de mai chiu ko ve la adam la ya ko san suai tu ro pui tak mai ko ve an hung zui tu ten an ngai san ron mi fel India ram por to he me chu soi lo ila sami kha shem hunan hu khan ya tu cha chiu hei hinga tinge ko ve la om lain mi fel ni ya mi tak hung zui tu an hinga tinge shem hunan la ti khan ya la li suana chan na chu vanram le shempun omani ni asoi ngai lo wat ya chu mai lo pin sum le pa ya du em mai ya ta khalo la chan khalo ni dai mai ni song so na vanram kal tu ra kan ngai khalo ni ni lo mai ya tinglum en tu pathian ani chiam de in sia chu bang chu ni kan hai pulpit la nga hianin kan du zong kan enge kan vei zong hi kan soi la pui thina num dan tra kan ti te moral law kan ti niang chu heng dei kan soi tam tlang pui ni hring te na kan zom tu pathian tu tak ang he soi hi akhat kan ti ron nge ni an fa khat to mai kan fa ve chu wang chu ni hei shem hun la wan ram po hi kan gol wan ram chu kan gol ani ma ro chu soi hi om fa ran lo wa ni tu tiang bok chuan kan pian na cross chan chin po hi soi hi ho lo em mai chu wang in za ina yan to te in kan soi ve don ane ti chuan cross ai kir le
thì chút tiền nhân sợi đâu đây là point front tắt ông thế mà rồi chút sợi thiếm rồi vâng á chút sợi thiếm ta nhìn hàng sợi xe chút này tháp nó đâu đủ rồi à mà sau đó là chuan in cross chu càng sẽ phải cái thím của bạn thì khăn đi mà ya mà rồi tu linh tu ta nó của bạn khăn đi remote lâu và thiếu sual cái mà nia sual về thế mà thiếu thầu thế mà các bạn cross về đang thay chia ta cần thì của bạn về đi ngay thì na low x ngầm ngay thì na chu vang chuan in thiếu thầu low cross low đầu đào đi cross na áp dụng chu ni cross chuan có về này mình xem phăng ta hoặc là xem từ cái gì có về thiếu cái low đầu đào nó cross bạc chu zero cuối đặt bạc chu ni quát mày mà sau đó là chuan in em vang in nghe cross kan kia rồi cái gì tu thế hi mà sau đó là chuan cross chu pathian thiếu thì thấy na đi pathian thiếu thì thấy na đi tu hi có hình thông khát cũng khát trang song pariata kiệt cô cố lần chiang tập mày Asia ka cái chăm đam mê cái ta này rồi chuan pathian thiếu thì thấy na anh đi mà rồi chú bố là mấy cái tan chuan na anh thì chuan nên pathian thiếu thì thấy na anh làm anh làm chiến chú hey cô về làm gì vậy đồng tập tất thế em mồ mi sual tập tất thế hiền chăn chuộc tu anh mà mồ chỉ na chăn đâm tu anh mà mồ chỉ na mà rồi chú cô về thì em năm tiền khang anh sual nó là cái ta thiếu thầu anh thì nó là cái ta chăn chuộc thì hi anh tập thế rồi mà rồi chú pathian mà ngày na cross thiếu thì thấy nó chuan khác thì thấy mà ya thiếu thì thấy lâu anh này lâu cái này cô về làm mi sual về in thì po cross ma chuan in anh em thìn anh này kan nun hi han ngei tua tai la cross la li suwa Christian hian aron cross ve ti kha za in hian ma ne in chu ta ila pathian thil ti theina rong bo tu te tan chuan in kan pu ngei tu ne cross si ti chuan in cross kong zo lo tan chuan in cross thil ti theina ka aman chuan ti si lo wa chu bang chuan in pathian thil ti theina mang chuak tu chuan in cross a rong bo tu te kan in khen ve po ta ngai ki chuan pathian thil ti theina min ke ma ni ya an hu chawa ki chuan a dor le chuan in cross chu pathian in chan dam na min tan na ni ti ka fe ka soi fak po ngai ong lo ve chatuana bo ral mai tu lal i suwa pathian in a pa mal nei chun min ve a chan dam kan ni leya he na hi thok thenom lo ti kan fia a vana van ki ko zinga thok thenom lo ti kan fia lal isua pathian papa ki sen kher anga yani mana lei ring tu kan ne kan ma hi tam em hovel sum le pa ina a lei sen a lei theilo kan ne lal isua krista ki sen pathian papa ki sen ma hi tam lu pe ma ni kan ni mana lei kan ne ki chuan tiang zong hian han hei tua ta ila cham dam ni nei kan in fek cham dam kan ni pek maya kan lim le lim lo te dan har le har lo te han nei tua ta ila cross chu kan soya mi zo chuan in cross kan ti chuan kan hum anova tuan la lam pang hi mi zo a sentiment lam pang hi a khoi trim mai kan no ma em maya chu bang chuan in lung ta po a ti leng thin chu bang chuan in min cham dam na cross a hian kir le ila eng wangin nge hangai to tala ni zan la ma te chom hula ma te pon kan ngai kha to ka sa mun turan kun chaya ema zarin kan ma sak jong jong ko kha ka ngai wa kun tha ko mai ti chuan tiang hian an soi le ta ila ti chuan in eng wangin nge kan har thei reng lo wa enga ti nge kan ding thei lo ti hi hanin zo tai la kan zai te hi ami zo ram pu ma kan soya ani vek to han a chi deu tan chuan in hemi hi cùng thung cùng li vel bak atang khan ani lo ama chuan camping khu sai te kan pia mizoram hi kan ni em amaro chu cùng thung kal ta tangin a thei to lo ta em fange ni o kan nei tu nga em o helai hi thil poi mo ta khani cross a kan kier lo wa to rong bo tu te kan in kheng bet to lo wa hoi pel lo rong bo tu ring tu kan tam em mai har na khen thì ăn thịt lộc ăn thịt rất tổ mày thì nào chuối ăn bùi tháp em tổ mày này chú vàng chua đi em vàng nghìn nghề cắn lim lộc em vàng nghìn nghề lão ba các phật thịt lộc wa em các tiếng nghề cắn tụi lộc mít hual chó ringot mày in thì hạt tùng hi abun tổ lộc camping này abun tổ lộc
crusade han ti te po mi khol roi roi a hun fa ran lo om zia nei to lo a chan chu tu ni hilal pa kan zon na hun tu ra ni to a sarmona kan ngai kana sa youtube pa te po liam speaker ro pui tak tak te po an soi thre na lalpa au hun ani a soya cha om tu lai ko bel thil then hi soya cha om ka beng ber zong ani a ten tham ber ani a min hual che to lu tu kan zo ram hi amang tha ke ni chu sai lu ta kan oma tang le tang in kara hi kan ngai bua pa ran lo international news san thirila buai na le min chim to ma har na theng thei to bok si lo pathian kan aw lo wa nun tui hala kan nei to lo wa engtin nge kan harang kan har du chuan mani in kheng ben ngamila lawpa awila kan har chawang mi khual re har chi kan ni lo chu wang chuanin ka du dan pe chuanin ko thang hian ni khate moni ni mo Bethel mani in phata Bethel nei run pui hian nei la har na kai mani theng nge nge yang kan soi po thin Fiji ram enga tinge kan soi kan ti chuanin speaker ro pui tak kan roi lo ken ting an ti lo am mani an in phata an ram chuai tu te an tom ngama pathian ma an tom an tong tai khu ti khun ni Olympic te po kanin an in khel ma te pon pathian an fak pot ti kan siam mat som nam dong hem lu tu chu wang chuanin cross a ring tu te kir leila kan har chawang na chon ti har nei na kan ong to lo mizoram ring tu te mani tha in kan in perfect câu than răng kan oma kan câu than thai kan perfect hay kan in troll na sa ta YouTube apigin UPC to live in troll na sa more about this te hay Presbyterian kalpung di na te po hian in to ma ani bial na sa ni Presbyterian chunga mi nge he po hi morning to na sa ani har na khen nei nei om lo rong bo tu kan in ei lo fe ka te mani kan in da hiam lo wa kan cha po ta ta mani in da thaila cross in kheng betila kan har chawang adot le chuanin cross chu ngai dam na ni luka bung som ni pathum chang som tum palia khan ka chiar towa khata khan lal e suan tian ti zok tian me na la do ro pui ber mai chama kapa an ni hingai dam ro an il ti suan helo wani a ro pui en he cross chu ngai dam na ni Ken berin tu tan mi huat mai ta thiang lo wa mi soi sel zot zot ta thiang lo wa mi ti muam pa wa thiang lo wa rem lo wa mi pu chiat ta thiang lo wa cross chu na mel ma hai dam cross a kan kir phot chu in mel ma i nei te lo wa mi huat i nei te lo wa mi huat kan nei chung te mi kan pa elo rela kan pa soi sel chung chuan cross a kan la thiang lo cross kan la theng lo kal bari tang kan la theng lo a kong kan la zo lo chu bang chuan cross chu ngai dam na cross ani niu wangin cross a bien ken be reng o chuan lau i suan kan biak lau i suan hian ni ne na la do ba cham to ma kan pa do ve tu chuan ya ring tu te ko than ho hi chu kan pa do tu na ni mel ma te tan kwa tong trai sak turin lal i suan in se te tan chu ma tu soi hi a ro pui lu tu ngot chu bang chuan mel ma mangai thelo tan chuan van ram lu chu har mai thei mel ma nei kat tan chuan in van ram kala har so biaw bang lal e chuan kan ti thei lo tu hi bible a soi lo fem i mel ma mangai ro a har mel ma se thei ken be ring tu tan mel ma mangai thei chu bang chuan in ring tu hoi pel lo ring tu ken be lo ring tu Mizorama kan tam awang hianin kanin soi chetona kanin trolla mi than lo na lai a social media kanin tarlan sak chuaya hetiam kan ti chu chuanin Zorama hian lal pa na rama tung ding ngai lo bang chu bang chuanin cross a kir le u cross ai kir pot chuanin mi ngai dam vek thaya mi huat ni nei ngai lo bang tu na hian mi huat na thinglum kan nei chuan ken be lo kan la ni ken be lo ring tu kan la ni to ber do tua ti to ila cross thiam chan na ni ya aro pui khop mai cross chu a deuteronomy bung som ni pakhat chang som ni pathuma khan
thiên khai cả nó piang chụp bát thiên an chế đông anh đi siap thì gần đủ à bát thiên an chế đông anh đi mà rồi chú cái này tan chuan thiam chân na cross anh ya cross zero quỷ ril tắc mấy chú thiam chân na tir câu pola theology cái này chỉ là cái chiar to khanin Galatia khan chiang takina ron ti to a ron soi to a pero chuan kalalpa Isua Krista cross lo chu ka chuan lo tu zia mai chu a ro quỷ Kovel thila chuan tura ma lu tu athiam na ta Gamaliel pula seiga Isua Krista avanga an buang na zong song kha atam lu tu priho chuan tur pathian lama po ne Kovel lama po chuan tura nei ma se a chuan ber chu la Isua cross an athiam chan na tur la Isua Krista cross ta chuan chu bang chuanin siam thar le na lo chuan sertan poi eng mani lo sertan lo poi mani lo kan pian thar lo chuan kan pian naram cross kan kir lo chuan thiam na double degree double po nei la mi thiam san tak tak le kha thiam po ni la thu fil tu thiam tak tak po ni la kan pian thar lo chuan cross kan pian thar lo chuan tir ko po la hian eng ma ani lo ati hela hi pui khom mai tir ko po la hi theology hit ke ko bola hi across to hi aro pui la hi aril em chu wang chuanin ring tu te ko san mi te hi thiam kan chan na tu cross a lali suwa kha thiam lo changin a ma sa a ke ni thiam changa kanong pe na ro re la lo then buna thiam changa kanong pe na min din pui tu tu kha thiam lo changin ma sa ani ro re la ma thiam lo changin kan ding a hom em thiam kan chan pe na tu cross a kan ki re ngai a bon han bo don to ila a to ber di poi mo in kan fia a cross mi suwa te ken be na ni cross Deuteronomy chính kan ka soi to khi ka khai ka na piang chu pat thian ang che dong soi fo thina Good Friday lai te hianin cross chu leya po thitak lo vana po thitak lo bo ro ka an ken be khania chu mi sual te an ken be na cross chu ni a an di hian an soi ta ila kan sual na te ni chuan kan ken be le ngai i sual na cross a ken be ngai tu ma mi pam kin kan ong ni alwa tu na hianin dik lo na lai nei vek thiam lo na lai nei vek kan ni a min soi sak do ni la ni leng a mi dang sual na soi pai na ong mai thai ani soi thei na ong mai thai ani a mai ro chu a thil sual le ngam po ti la pa tian in ngai dam thei lo wa nei lo wa kan sual na po kan sim phok chuan ngai dam thei a chu ta cross kan in ken be a cross kan ki le phok chuan kan sual na zong song khala li suan ni ngai dam thei a chu cross zeril ro pui ta kan ken be lo chuan nun na lu ku ka cham thei si lo wa rin lu kum te lo win nun na lu kum thei lo a wa dai rek phok thei lo cross kong zo lo win cross a ken thei si lo chu wang chuanin ring tu dei kan in nei tu chian ngai khop mai ken be lo ring tu zo ra ma rong bol tu tam tak kan nei ma me interview ken na mi tak chuanin en to in kan ni ga chuang pui me tu nai la mai kha ani a ku wa lo cha ma ani tain ka ria khami an kom na a fokat pathian ni na a suai un hai ti ma yang a suai a thi mi thi a tin le khani a anin Mizoram ai an tir khap pui ve de wani rombol tu sang li chuang min en tir an thi lung zu pie ro ti top maya rombol tu speaker pastor rual upa rual pian thar lawan patam em ve o ril ruana cross ai kheng be lo speaker an tam lu tu ka pastor an tam lu tu ka upan tam lu tu ka câu trăn xuôi tu kê đi xuôi tu câu trăn về sẽ xuôi tu và lại xuôi tu tắm lúc tu ca dâu ra mà xuân khen về lo cross hem xì lo câu trăn hi im chơi mồi nan mang ăn tắm lúc tu ca câu trăn nó đều chú mi giả cái nó thì vàng riêng nó câu trăn in mang hin tắm lúc tu ca chú vàng nó lom can hạt thề lo câu trăn from Presbyterian chọc can gì lo can mùi thuốc mày
chú vàng chuan in tiền cầu phố mà chuan in Pathian ngày sắc ăn na ăn này à thiếu thì thấy na eron ôi lâu Pathian ngày sắc ôm tắc Pathian thiếu thì thấy na linh chuang xí lâu Pathian thiếu thì thấy na ai sét ta na hero number one đã zo hắn tam mai rong vô tu apoi em chú lòng mid này xí tharau lama mid del beng này tharau lam beng om rong vô tu tam em til kan hu pe pura kan tharau mid ero del tat thung si a eng wang nge hen be lo rong vô tu kan tam lu tu Zakop pasu batet ko unay hanin buwana akhel ho khoi pel sakani ning harpe an khoi pel lo ring tu tam awangin ning har kan nei velo chu bang chuanin kan kir na tu crossa kan pian na crossa kir leila isuan kan zoram kan to san kan photlang anuama speaker pakhatina asoi angkhanin henbe ring tu thiau hian mizoram bi thuai ta se politics a hian kan changkam biawanga henbe ring tu hian ko than thuai vek sela tharau lama ai ka ma lan dang ai lo sumi an ya wang chuanin kan zoram po hi chong dong step som thum lai kan le to step dang kan pa thei lo re achan chu ring tu li si hi Pathian thui ko ra kan mang na chau to ka political line a po ni tho Pathian thui bul kan chana kan tong ta ya mi chiat na to ba kan rel lai lo engtin nge Pathian ramat ka nam han ngai tu tiang u ko thanan zong pon an soita ila ko than sang mizoram ma zabel sit a to a ko bela sun tam tu kan soi se lo ba enga tinge kan in dia ra ve enga tinge kan in ngai lo ve enga tinge kan thu champion pui kan tum ve cross a ki ve kila la ni suaring ve kila to mai tu hi nia chu wang lo ko thana hian lo pa ata tum lo an ti bo train tarau thiang hi ma ta tum lo an ti bo train on lam in chaina biak in le be bo ma kan mo tu to re no ma ro chu a chu porong ve apoi mane chu wang chuanin cross mi sual da ken be na ni wang in cross a hian in theng bet fe kila tu na tang dia ni rong bol tu te cross a kan kir pot chuan a hran pa aram thar campaign hai lo a hran pa in Christian chung kwa campaign hai lo a haran ta mi tin mai hi rong bol tu tin mai hi cross a kirila in theng bet fe kila ram thara kan punga Christian chung kwa kan punga chu bang chu ni ngai tuang rong bol tu te song hi ipian na chandam na apa ngai reng chandam na chi cross ala pa ngai he ni huna ikir phot chuanin aba thil hare mom lo maro chu cross in kheng bet ngam ero i chuan tema cross kong zo ngam ero i chuan tema mun rau tri ya wangin mi mu sit mi mai sa to na ngaya mi nu isan mi chil cha ngam ya ngai chung chu ikir na tu cross an ya wang chu kan ngam lo hi kan ta ma anuam china hanin hot pur chen wang dia han thil ti chuan wang an wang dia program ti on wang ta han siam chu a ol sam tu a har salai ta across kong lai ta ai mau dai re lai ta ki zo har ta chu ni chu mi chu zo lo chon ba ma kai te si lo ba eng po ni se zanina tang hian cross a ki le ila ko than chung ko tin hi kan hi ma kan har le anga bidang ruai mi alovin ke mani thewi om huna Pathian au tamila labi suan hena hei to pin kir le ila ti chuanin harnai atheng nge eyam chu wangin ko na hote kan pian na cross up ti kir le o lalwana tu kan soite kan sa dan malin som sa ro se